Khawzawi chu an lo thleng ta a, hei hi Ngaihtei te in a ni a, hei hi khawzawi chu a ni. Tlaiah chicks deuh deuh in nula ho in volleyball tournament an khel dawn a, kan en dawn a ni. Hei hi Ngaihtei in chu a ni. Saw saw Ngaihtei chu a ni. Tawng tam e. Nings nings. Vawiin tu au ngaihte i ka. Vawiin tu ngaihte ka leh Aldi nen an tuak leh a. Aldi tuan. Um. Aldi hi a oval le nia ani leh pawh khum leh tur lo hi kai tui tui a nei tui tu a hmaah nihliap pink nen a kai ni a lo inhei dawn a a inhei leh lo a ni an kai tel a a bag a hai leh vak vak hi a over hle nia ani hi chu a u ngaih tui hi zui a. Au ngaih te chuan min duat sia a san piak te min ei ban a an him lutuk. Sai sai tuah vungi sawi thuama hlawn hnuna khuang khuang dai lova rual pian lova khawza khawza sela do hle do hle do hleia. Do hleia niang lian lian hnawk a. Hei chu pasarih nasa pa tawp. Chhuan thuam a. Khuang thawm a. Sai Khuang thawm a. Sai tuah bungi fa te sai tuah bungi hian fa panga te nei a. A thu vawn chu ngai teh unau te inneih dial dial a. Hei hi khawzawl lo din tu te tihna maw ni le tiraw. Enge ni hi ka hria chiah lo mahse hriat duh ngai lo pasal tha zakha mai a hun lai phei chuanin a ropui dawn lutuk a ni. Khuang a chawi theih khuang khi khilai khianin kan hmung a khuang vawi thum lai te chawi khi Hmanlai hun laia khuangbui thum chawi thei kha chu dan zawh kim ang khan lo ni ve ta mai ta, pialral kal turah pawh an ngaih ang kha lo ni ta nih chu hmanlai huna khuangbui thum lo chawi thei kha pasal tha Zakhama hi eng nge a nih ka hre lo khi tak hian a lim a awm a, Khawzawl dintu hi nih ka ring a, a nih loh phei chuan ka hriat ang a tha zawng kha helai hmuna kan special request te theih chu ni a, chuan hei tunah chuanin an khua hi a lo chhang lian zel a, hei YMA hall te pawh an lo nei Wow! India Center Taekwondo Center a ni a. Ih kan hma lawkah eh kan hma lawk ah ni loin mahni kar lawkah te pawh khanin ih eng nge taekwondo championship te pawh khawnglai hall ah te pawh an lo khel tawh a. Hei tunah hianin khawzawl dinthar ah kan awm mek a chuanin khulaiah khuanin volleyball tournament an khel mek a tunah hianin ah hmun hrang hrang khaw hrang hrang atang te pawhin an lo kal khawm ve a chuanin ih eng nge volleyball khelhna hmun hma te hei ID ID aw hei hi ah zu chhip vengin a kawt chhan lak a ni ID ngan khawp mai volleyball khelhna hmun hma te ah nakinah min lo thlir zawm leh dawn nia awle khu khulai khu volleyball khelhna chu a ni a tichuanin khu tunah mipa in an khel mek a kan camera man hianin chawi atangin chicks zawng turin a rawn kal vang vang a hmeichhe inkhel em a tum a mahse umm mipa mipa an beng kha zawng a mawng bar chip chawi chawi kan hmu ta a ni nula en tum khan umm nimbu lei dan tunah hian mizo nula nimbu lei dan tutorial Mizo nula hian engtin nge nimbu an lei tih hi kan lo thlir ho dawn a ni nimbu hi engzat nge tih a sawm nga tih a ni pui khawp mai khan an indawr a pui khawp mai. Tiang sawmnga phawrh a pe mai a ni ropui khawp mai. Tlangval bawi beng khan en leh a an hawi vah vah a ID te a a ngaihte tawh serious em em a nui daih a. Adidas Tichuan inkhawm chu an lo vang ta a ngaihte i chemet gala khawp mai artui plate hmangin artui plate hmangin hei bag kan siam sak a chuanin bedsheet chhia te kha kan thui sak nawk nawk a a pheikhawk khi. Ui peh lai kan chhuhsak a ni. Ngaihte i che simple khawp mai. Simple khawp. Tuanin Aldi pawh inkhawm a hlawkpui khawp mai. Kg niin a lih belh a ni. Aw hei Zopari aw hei Chira chen a huam leh lo a chirh chen dress nen rawn kal tawh a awi aw hei chirh chen dress nen pangpar kan fang a nia. Hetiang hi aw hei tuna Zopari'n a hnaih hrut hrut hi tiang hi scientific name chu encyclopedia ania mawi tham khawp mai. Aw hetah hian thlai tawih peihna. Ready, 3, 2, 1. Intu a u in tui dai a tak tlat a tui dai tulin kan kal mek a ni tunah hian tui ho dai tulin kan kal mek a kan phur khawp mai a tawp hmel a ti leh daih a phakar leh zit zet a nia. Tunah hian a tawp hmel a ti leh daih a thuk thuk kha a lo awm ta nuam tunah hian thuk lo a ni. Ui JBC te awm. Tunah hian Alti hian pangpar phun a duh leh ta tlat mai side ami te chu a phawi leh ta pawp pawp mai insasunna a awm lo hle hle khawzawi hi engah mah a hmai zah san lo a ni amah hi mi nasa a ni Melissa i nau mi nasa i a ni tiang pangpar a phawn hmiah hmiah. VC te lo kal hmain haw vat vat ngai zah se si lo a chu Zopari te nen hei kan fiah a Indiana lamah hei Zopar what are you doing? Hei hi Zan chhung hian Numa lianin hei chawhmeh min sponsor a tukin ah Nula khup mai an zan chhunga chawhmeh sponsor duai chu Numa liani ei chawp dur Numa liani leh Tetei Tetei te an pahnih hei chawhmeh chili ngawt tukin ah sponsor kan dawng a ni chuanin An phur ania chuan hei hi behlawi hnah An ṭam leh lettuce. Chuste a ni kan dawng ṭha. Hei pawisa kan save hnem zia hi kan lei dawn ta ila zahnih zathum man tur kha ten a hlawmin kan dawn a. Chu mai bakah kan chawhmeh chak zual a dang te dawr mi bat min la phal sak a, mas hma chuan mas hma in lo pek chuan tawk an ti a ni. Umalian te zarah chawhmeh tui tak kan ei dawn a ni. Vawiin chu hei Zopari te pawh hei chawi turin an inbuatsaih leh ta nak nak mai a, hei heta hi a thiannu Orpington hi hei Indianapolis atangin a hmasa leh aw a thiannu hei Daisy te an rawn phei a hei kan phur khawp mai Zopar sawi duh te i nei em? Hei i vawiinah hianin Numa Liani huanah bawk khan kan lut chho leh hei an cham te aw hetah leh thil te ania chuanin hei hi kan cameraman hian min sponsor sak a nia leh Samtawk hi a cham chhung hianin Samtawk hi min sponsor mawlh mawlh a ni. Hei Khawzawl mipui te hian min duat khawp mai a, ka cham chhung hian ka memorial tournament te khelh an tum a, mahse hei keimah ka hman dawn lo a, Sangain ka sponsor dawn ni. He daisy chu an lawm khawp mai.